Mizoram Merchant Association YouTube channel kan lo lom veka cheu Mizoram Merchant Association mi ma chuan hetiang hian press release asiam Sumdawngte min Ngaihthah ve mol ro se ni somni pathum July sang ni somni pali a Mizoram Merchant Association mi ma office beer meeting chuan a hnuaya tarlan sang te hingun taka Ngaihthah in an soiho ani nuwa hetiang hian pasin ngen na siam ngal bok ani mi ma ngen na hi Mizoram Sarkar Senior SP Traffic Aizol le Income Tax Department po in ati hlotlin ngei kan du in kan be sei tlat ani pakhat na ni somni pathum July sang ni somni pali ami ma obi meeting chuan Mizoram chu income tax under section 10 sub number 26 of Income Tax Act noi income tax exempt ni reng chunga income tax department in lekha ape a ati buai fo hi thalo ati hle maya hetianga mizote min chai buaya Sumdawngte ril ruha taka min siama min omtir hi income tax department hi an ching to lo se adu ani hetianga le khamu emo online adong har sat na nei zong te chuan mi ma office new market building a in report tur ani e a thei ang le atul ang zelin mi ma chuan malak atum ani pani na aizol khopui chunga lir thei peak arsa loading and unloading chungchanga ahwam chunga Senior SP Traffic Aizol thuchu holiday le inrin ni po huam vekin Monday atanga inrin ni chomalam dariat le achanve atanga dar som pakhat le chonu dar thuma atanga dar rukhi mi ma chuan thalo ati hle maya Sumdawngte min Ngaihthah lo hle angai ani Sumdawngte hi state danga chuan an Ngaihthah in an ma khwa an ngai hle thin ni kuma he mi chungchang hi SP traffic a thlen ani to a in Ngaihthah thiam na ne na kalpui ani a Sumdawngte po in lir thei chep na hmuna loading and unloading ti lo ni se ti in soiho ani a tuna khau taka thupek thar hrem na tur ne na thu chwa om ta hi mi ma chuan angai thiam lo tak zet ani Sarkar hi Sumdawngte tax chhun lu akal thei ani na ve boka GST huna phei chuan bungrua zong hi prepaid in company a pek vek ani a GST po pek ngal vek ani kan shallowa po GST pek vek ani bok kan shallo le all stock a po GST kan pe veka Sumdawngte hi tran kan ngai em ani chu wangin Sumdawngten Sarkar sum kan chhun lu hnem thei nan tuna order hi Ngaihthah thatur le atwar tu tur Sumdawng polte po min ron turin kan ngen ngal ani point pathumna National Highway 54 Aizol chu vaireng te rot hian Ngaihthah a hlo thin awangin nikum sang ni somni pathuma po kan buai to a CM hne na ngen na mi mai in a the lutin siam dan tura kolosip SP in thute a chua a bikin thingdol le kon pui tu sai rang ro thi a chezwala Sarkar hian he kong hi Ngaihthah hle turin kan ngen ani kong chiat wangin bungrua rei tak athang hi Sumdawngte tan mai ani lo ram tan hlo na lian tak ani helai kong hi kan lifeline ani big zwala wangin kong hi siam tharang turin mi ma chuan Sarkar angen tak mewani ti kha mi ma press release ani a anwaya hian General Secretary RMS Dongkimin ming assign bok ani khati zong kha tuna kan chanela kan ron ti chwa thei chuni se thuthar dang thatak takte intan ron chhop chwa le zer kan tumanga he kan channel hi hlok puina nen lo man nge kan be sein like comment le subscribe te min me sak le sham turin kan nge na cheu